April ni somle pakua sanghila sompanga ania India rama khopakhat chinaya 1000 road lights antia chuan patling pakhat kongkal lai chu ni khoshalovin atlu topa abula lo umve midang te chuan boipui vatin rang takin damdo in an panpui vata mase chanman ani to lo damdo in an thlenpui me chuan chupa chu alo boral reng to mai doctor te chuan heart attack awanga boral ni in an ngaya idea changa tungi ani an hriat nu chuan achung te chu biak poni in achung te po chun ngai that lo na engma nei lovin lungchetakin chupa chu an William ta ani chupa hing chu John ni in chinaya cheng ani John a thi tang chuan thla lema me ni som pasari sanghila som panga alo her chuka John a thi na hmuna tanga kilometer som sari de hla chuan mi pakhat kongkal lai chu khoshalovin atlule ta top mai abul vela lo umve te chuan arang takin damdo in chu an panpui ve a mase ni po chu damdo in thlenpui ani chuan alo boral le mander doctor te chuan heart attack wanga thi ani tia soi vele in achung ta hnena chuan arong chu hlan ani vele a dan pa ngai angin ani po chu William ani vele ta ani chupa hming chu Sridhar ani ve thung ti chu October ni som sanghila som panga ani a Sridhar thia tang chuan thlanga lai aliam vele to avoi thumnan thil thleng a le ta John le Sridhar te thi na hmuna tanga hlalo te a chuan patling pakhat Henry tia an ko mai chu akong kalai ni khoshalova tule thutin damdo in thlenpui ani lai chuan alo boral le mander to bok doctor te chuan a thi chana heart attack bak putur an chele chuang lo chumi pathum te maktak maya an thi thut dan chuan in kung kaina engematak anei ngei chuan alanga mase police te chuan ma an la ran lo chumi pathum te chu thisana inzom na nei pakhat ma anom lo baka chung thil thlenna te chu mun sang sanga ania doctor te postmortem result ala chuan heart attack ti vek ani boxi police te tan po ngai han ti that lo view na tur a om san lo ni in alanga nu han chui view ngai a po an ruat lo ni in alang ti chuan hunaliama kumsang ni la som panga kumchu an mangliam ta der mai mi pui te chuan chung thina te chu an ngai ven zui to lem lova soipon soi zui to me ulo an te hil to ti ila adik bero me police te po chu an dang big chung lo an ni po chun an ngai ven zui to big lo ani bere chutinga police te po case serious le lian tham boi pui tur nei lem lova hun an man mek lai chuan kumsang ni la som paruk April ni li chu alo thleng ta a chuminia ero chuan thil thleng dang aum le ta chu thil ro chu thina lam ni lovin ruk na lian tham tak ani thung Chennai khupia police station pakhata chuan real estate manga sumdong mi ho satak mai Stephen tia an ko mai thin kumsomli pakhata upa chuan atleru maktadui tam tak manchu ruksak ani thuron soin report aron theluta apoi support tam tham tak ruk telani thu chu aron soibok mi ho sala thil ti thei sumdona lama chuan mi hriat hlo tak ni bok ani wa chuan police te po chuan an lo ngai poi mo hlea Reporia lovin rang tak chuan ma an la tanghal Stephen ina chuan kalin thiltul ang chu an tinghala engkim mai chu chekin a in le avel mai pilama Stephen in bulvela CCTV an mu thai ang chu an enfi angal zelbok chung CCTV te chuan rugrute chetalai chu alo cover ching ang maya an mel nen lam chuan ching taka mu thai ani wang chuan Stephen po chuan chung mi te chu tu tengi an ni chu alo hrichiang ve hle mai pani te phei chu Stephen a driver chorchin te ngai ni in anandom le balaji te an ni a an zinga pakhat ero Satish ni in engineer ani a Stephen hnuaya lo thok to thin tho ani police te chuan chumi pathum te chu rang takamanin police station a chuan zona zot turin an hroita a zona chu anin zot chanta ani CCTV recorder an mel nen lam alan chin ema wang chuan an tan dot soin omzi anei tam lo ti chu an ni chuan an hraverenga tangkoi bui lovin an thil ti chu anin puang tamai ani an thil ruk te lalet le tur chuan police te chu chungmi te in lampan chuan an kal thoya anin puan tu angein anandom le balaji ina chuan an thil ruk thend khat te chu an va mu chuk tamai renga Satish in lam chu pan vele in Satish ina ero Stephen thil an ruk thend khat baka 9mm pistol panhile turlom tak
kezi khat lai rit chu an mu chuak tel ta tlat mai 9mm pistol hi India rama chuan ban ni in Armed Forces mi le sa ni lo tan chuan ina kol phal ani lo hrim hrim awangin pakhat chau po man se case lian tak nei theina ani sa a chuti ni lain sati sa ina hian pahnih lai mai an hmu ba ka tur hlom tak mai kezi khat lai alo la kol zui police te tan chuan ngai tha chi reng reng ani talo anrin ain anin man hi a hlomin a hrol don ani mela thilpai zo ka po aloin nam noi ri hial mai thei chu police te ngai dan ani chung thil te chu engwanga kol nge ani ti zon chu chu police te na le anti nge nge tur thil chu ani ta ni police ten zona han zolai chuan satis chu azam lo mel le a hlauna emo zam na emo engma mela chuan alang lova pistol chu ama in venna na kol ani thu chu soin Stephen Atler an ru khom engamazat police ten an lak let le anda khom chu ko pa in chung ho ti faina turata na poison chu kol ani thu po chu asoibok masa police te chu an oilo na samai satis chu ru satli chu ni in an ngai thei tatlat lo chung aya su sul na thuk zo ka chuan ai nam no nge yarin na chu an nei lian ta veu mai chiang le zulin police te chuan satis chu an thlur bing chanta ami malnun po chu har salo taka rechiang thoin nupui fanau nei lai ani ba ka bil nu po pani lai alo ko pani ti chu an re chok thoya anupui nen chun anin kar a chhe je thule ni le zan tha po an nei ngai lo je te chu an re chok ta vek mai amma kumlok kumsang hila som panga kuma po khan sati sanupui meri chuan apasalin na sataka kut atlak thina wangle asoi sak sat thin awang chuan police ne na report alo siam to a chumi tum chun a una pa jona chuan akal pui ni ti te thleng chuan police te chuan an re chok ta bok police ten meri una pa chu jona ani ti an riat chuan maktak main an ril ruwa chuan riat chin chak na aum tatlat maya chu jona chu tunge ti chu anmani le anmani chu anin zot tamaya chinai khupui lian lu to ka chuan jona chu anom chau don ti chu achiang renga chuti lai aro chuan anril ru amal tu aro chu akiang thei der silo atopa chuan sati sanupui meri chu police station a chuan an ko tangenge a meri chuan una pa jona chu athi to ni ti police te bola chuan an soi chuan police te ho chuan thiat bel zel andu ani ti riat tak chuan engwanga thinge ani ti chu rang takin an lo zot thoya chuta meri chuan a una pa jona thi dan le doctor report thleng chuan police ma chuan a soi ta vek police te chu an meng zau takok mai an ngai that lo na le an ma ni mol tlat tu an rin hlel ru ngai chu adik to ni in alang tlat ra takin kumsang hile som panga kuma 1000 road light cha ni ko shelova thut doctor in heart attack wanga boral tia report alo siam to chu jona report ngai chu an highlight le tafata engkima chiang ta chu jona chu meri una pa jona ngai chu alo ni khathina khan satis chu ain rol ngai police te chuan an ringa chian ngai chu an tumta kumkhat liam ta a an phum to jona ruang chu police te chuan hai chole a test nei that le chu an du tatlat mai forensic lab lam chu bepop ngalin jona taksa chu endika postmortem thale tur chuan an hriat tian ngala forensic lam po chuan hmala ngalin mu mai le hriat chul omlo turin jona ruang chu uluk tak chuan an endik non le ta ani postmortem result ta chuan ama an mu chule hriat mi lo thildang mu chu an nei ta chu nge chu jona ni khoshalova omdir thut tu le anun na hiala chana chan chu ni in police te chuan an ngai mi bok chuting ang ani ta ka chuan jona case ang bok nei ve midang panhi Sridhar le Henry te chu police te ril ruwa chuan alo lang ngala jona thina nen chuan in kung ka ina an nei angem lo nei ta se sati sathiam lo chantir na turata na evidence pai mo lu tuk dang an nei don ti na ani tuna chuan jona le sati chuan in kung ka ina an nei nge ni ti chu a chiang to a midang panhi te nen chuan sati chuan in kung ka ina an lo nei vereng angem le police te chuan hriat chu ngai tum chuan ma an le ta a an thokremin ha po an ha hle Sridhar le Henry te chanchin chu an thei ang chuan an chui zui zela atopa an thil mu chu atang chuan chumi te pahnih thina chuan satis chu ain rol nge yang ti chu a chiang le ta Sridhar le Henry te chu tuna
Satish na kop mek mai chia pani te pasal pom lai ve an lo ni tuna chu na chiang ta viewin a riat ome Jona postmortem result nung zoka khan Jona taksa chuan tur nu ma mu ania chung tur na tho awanga heart attack nei thut chu ani ti chiang takin a riat thei ome Jona chu Satish nu pui Mary nu tra ania Sridhar le Henry chu Satish bil nu pani te pasal an ni ve bok Satish ina chun tur hlom tak mu chu ania Jona taksa tur nu ma mu ani bok ma se Satish chuan engwanga an ni chu that kher nge ani engtin nge tha a engtingin nge ru manna alo siam chungmi te thina chungchanga chuan police te chuan Satish chu an dop ta a tongkam po an du tuilo sotin adim po an dim lo ang reng hle Satish po chuan in pon mai chu fin thlak zokin angai ani mana tang boilovin police te ma chuan in puang ta ani anu pui Mary le anu tra Jonathan Satish laka complaint police te hena an thel nu tang khan Satish chu Jona laka chuan alung oilovin a huatin a ho em to a thangei tu na ru po anei lian hle mase a taka chet ro atum lova thidan pa nga ya thi anga alan theidan tur ber le mi te point anrin hlen lo theidan ber tura da that dan chu internet lama chuan azong na sale chutinga ri takhun aman nu chuan atopa chuan adu ange chu amu chuk ta chu thol thana chu London a thleng ni in athon tuwa chuan mi tu emo chu London khopia chuan azina basa chuan lai chuan bidang pakhat chu bas chunga chuan ron lut vele in ani chuan ni hliap aron hola passenger dangte anin singsak lai chu chu in tipal ni om tak chuan ni hliap hol tu pa chuan mi khol tlangwal chu ani hliap mor chuan a hol ta zeu mai katipal min ngai dum ro tia rang taka in thiar filhimin bas chu achu asan chun jom ngala darkari lo teliam nu chuan mi khol pa chu akhuaron sikin ni thum nuwa chuan athita mai ani chupa thidan pa ngai ani lo ti chu postmortem result atang chuan police te chuan an ret chuak ta ani chu tul thana chanchin chuan Satish chu idea petatlat mai bazara chuan kalin ni hliap chu avalei tawata a hmor zum lai chu Syrian sa vuat thei tur chuan siam danglamin Syrian chunga chuan tur chu athuna ni hliap mora chuan avota ani aman rote apai fel nu chuan man theina omta a hundem chang zungin ami tha tur chu ave tanta a hundem chang mu vele chuan ani hliap mor chuan avit ta jawa chu pe ma chun Syrian satur athun sa chu in pam chuakin mishing taksa chuan alut ta thina amasaberatan John thanan chuan amang ta a chumin nuwa chuan abil nu te pasal Sridhar le Henry te thanan chuan amang vele ta ani atul thadan le aman raman ang hi tunmalam zungin India rama man ani riat alani lava afim khurin afin tlak khermei buknen ni puite chu soilo doctor te ngei po chuan ami tha thin te chu thidan pa nga ya thi ani lo ti chu an hringai lo reng alo ni vani thlak takin kan ti don nge sinaya sumdong ho satak pakhat in chu rok ni lo ta se police te hin Satish atul thana hi an ret chu kher lo mai thei ani finfiana engkim an nei thato boka police te po chu Satish chu in rok na case ba ka tol tha case tu boy chu an orbel tira dam chu ring tang tora achung thu rel ani ta ani